ai du lai te khuan u zara dam te ni lo kianga kan don lu ru lo mi na kha te ole tunrum kan video a chuanin hai Naute thar te kan nei ta a kan Naute thar te ron mu tir cheu kan du ve in phu in ka ria min lom puya IG kan post ringot te po en tuin ta me maya min noi don in kai ni ve te lul min en saka chumi ni wang chon kan Naute thar te po YouTube pa ngai hian video in min mu pui ve ula chumi ba ka chuan testimony ka nga em maya ka testimony te soi pa in lom te soi te tur tam tak te po ka na ya a chu ang te chu hun kan ron mang do na ni ya Naute thar kan nei chung cha nga hianin testimony kan soi ma sa zoi duwa ai zo la hian thatin deuh tho kan ron in check up a chuanin ultrasound voi khat kha ultrasound ni 100% a dikan ni lowa mi lo hriat sak ula doctor thiam lo ni lawania kan soi ma sa zoi du ni ultrasound khan abop amal le aban hi atoi ati tatlat maya kan ril ru ha em mai kan nu pa hian kan ria zan phai chuan kan nu phai chu atrap zan khwa titi maya chu de khop chuan kan ril ru ha maro chu pathian kan dor mola pathian he na pathian ron chungin kan tong trai mol renga chuanin ni som ni pani ogas tha khan ogas khan alo piang ta chuanin kut ke kimin pian phung pa nga in ortho doctor tele chi sang in an en khan adik ta vek maya arau pui kan te em maya he ta kan pai la ya han le lokila kan pai kan in nei hian naw hi kan pai lok lawa kan pai thei lok lawa kum khat don kan pai lawa kum khat chuang ani chu ta chuanin kan bei dong ve man em maya kan kum chutin alo upasi lawa kan pai thei don lo man le kan tia amai ro chu lung lei lam mi rong bola chuak tong trai dam thei in ti po ni chuang lo hai rong bola speaker angani chu chuak kha kor tha kan nang fu lo maya kan in tong trai tir ve November thla in kan in tong trai tira December thla kan pai nga la kan lom khop maya chuanin chu thil kan hriat nu po chuan ani kha karil ruwa lo lang ha la kor tha lama kan nu ka zu phone kor tha lama kan nu in min lo biak sakati khan tong min lo tong try saka damna hrisem na tha tele pian phung pa nga yaron piang tu ten min lo tong try sak ngal boka ti hian engineer thanze lang ti khachu pathian thu ni sela tun din huna mi te phak ve in mi te anga alo piang ve kan lom em maya ka lom na hi engineer nang fakla siam tu ten tui fin riat angin a liaman tiang deuh khan kan hlim em maya chumi ya chuanin subscriber te min du sak tu tele kan mangai tu ten sheve ula mu ve ula ka duwa chu wanga tuntum video hi ron siam kan nia e pathian bel tlata pathian kan bel tlata pathian ne na engkim kan hlan chuan pathian chuan thil ti thei lo hi anei lo ani ti hi kanuna kan nau pai chung changa pu alang chiang hle in ka ria chulai chu kan soi deu du boka chuan kan Naute kha Faustina Lalngaihsaki ti ani ve tuna hianin hei Childcare kan om meka damdo in atang chuan kan chuak to a hlam e kha lo ai ve nuala a hlam e ka lo ai ba ka khan eng dewa ma kha NIC wa khan kan han oma engemoni chen kha Childcare kan tuna chuan kan om ve ta kan chuak fel ta kan lom tak zeta kan Naute nei chung changa thilpek tam tak Naute ron en tu te in om kan loma ming mer phai chuanin soi turin kalo in puwa cha chia lo deuh boka tin atam zok khan ming ti lan te kha in du lo boka chunga chuan wholesale in lom thu kan ron soi pa mai boka nga kan nau nei chung changa kalom em maya tiang khopa kai ni ve te lu min lo du saka min lo mangaya min lo en kola min lo in midu sakna in ron lan ti rahi kalom tak zetani
ti ba khi han soi ngai na vak ka se lo kalom hi ni top mai ti lai kha kan soi du boka chuanin eng kima lalpan mindu saktu te ale tam takin in thil ti na kong tin renga mal som na invur cheu sela pathian mal som na tam tak adong ula ti kha ka du sak mol chewatin kan naute po that taka lo silent chho zel thainan te anu te po sel na tha nai zel thainan te min lo tong trai sak mol ula ti la ya kha naute chungchanga chuan ni sela chuan in thu soi du tlem kan na ya par modalite tum chingi tenga tingi anvare ta ve ti tam takin oma par modalite tum chingi te hi soyang khan naute nei hai ai zola kan oma video kan in cover thai tamme ulawa mar chu kan ho thlanga anron lang le thoi thai tura ngai bok ila tin tu na hianin short film kan shoot me ka episode ta turin chuta chuan par modalite le tum chingi te po tel ve thai tura duan an ni boka episode 1 2 3 ti khana kal chhodo na in lo changa nga ro khulna omani lo chuan tun kar in ring ni zan hian post man turin kan in be sai mar chu lo ring bur lo ula ro khulnai om thut thaya ka chiang lawa short film bi ka hi khuwa azir te hi ni ve shot hi a ha thak ve a minga movie film an ni to sim sim chuan ti lai kha kan soi du tin hai kan u te pani khui saron lang thin uma mona le peter khup tong upetera kan ti maya upitara kan ti maya anni videographer le photographer an ya min puina se maya lo mu mal po in pelawin edison na pa kan prank tung changa te thil che sang sanga min puya kan loma kalom tak zeta video kal tang hen lom thu kan soi du tin chu mai ba ka chuanin anni hi in nei thla te khatiang ang la thin kha anni ya video thlengin an cover thaya adu kha chuanin IG ka bio khan ka number ka da YouTube channel description ka number ka da boka khatianga lo be ve du in omani kha chon kha an video quality thadja chuin bunga tun tum kan video ate po hian lang chianga nga in lo bia anga engkima photoshoot te engkim in budget a zir khan an ron chevek thai ni ti lai te po kha kan shot out sak ve shim shim du ani kalom em maya annin min puya tin anni nen hianin in tho ho te kan han ril ruk ve a pathian thu thu ni sela kan puitlin thai tura te po kan bai saya tin ruat dika AKS pinky kan ti thin te po hi kan thian pa kan tho pui tu ten nia par model te ho nen ti khan an ron in ti chhaudo na kan video hi apui chhau tu in kan bai saya tin video edit thlengin ka soyang khan uma mona le upi tar te ti khan kan han thok chawanga video da pe enan wam tu langa khongai takin min lo tran min lo lak sak de ula tun lai te chu kan naw nei wangin kan video pu a mu nom over lo mai thaya kan down deuh mai thaya ni ti la kha keima pon ka se chianga amaro chu ron chhuwa kan tu mani September thlai chon thai patopin videographer tha te nen par model te tum chingi te ho nen ron tak kan tu mani ti tiang chu wan chuanin kan ron tak dona min lo ngai hlut sak ula min lo subscribe to te pon tran min lo lak pui zel ula share like konga te ti khan thai patopin tun kar chhaw tang chon kan video ron upload thi munom chhaw to via bang ti la kha kan tiam du chewa maro chu mi zong zong munom ti zong kha ni ngem phai chu kan shelawa tran kan ron langa platform program san te kan ron buat sai chhaw zel don ani ti lai te po kha kan sai deu du bok ani chi ole video sai tak siam na hun ani lawa tun trumbi ka chu kan naute nai chung changa lom chu soi ka du ba ka testimony tlem te thiam lo tak chungin kan soi ve du ania kha kan video chu ni don nai mai sela khongai takin ka video te tran min lo lak pui ula tin min lo trong try pui mo zel ro u ti lai kha kan soi du in kan som du bok cheu ni ole to trom kan video chu khati zong kha ni ro se kan lom lu tu ke sai te ka sai du lai te khua nu za dam